Aw hello hei vawiin niah hian umm king chilli MOP maw a rah tanna tur te leh chilli rawn ten ka rawn kap ang MOP ka cho phut anga MOP ka pe anga chuan chilli rawnin ka rawn kap dawn a ni MNN family Mawitei Zonuni youtube channel atangin ka lo lawm leh vek chauh a hei tunlai chu video te ka rawn siam khat a. Dam lo kan tih a ngai a, tin thil chi hrang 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 green house te kan sa bawk a, tin ah committee te kan nei a, a hna hi ka ngah ve a ni. Hei Pathian khawihna zarah eng eng emaw neuh neuh ah hianin inthenawm khawvenna kawngah te kal duhna te ka lo ngah a, ah dam lo a kantu zawk a kan han tang te kha a ropui a, chuvang chuanin khang neuh neuh kha ka ti a, hei ka chilli ah ka king chilli kha. An lo engtinge ka tih ang umm kan entir lawk ang chu aw a rah tha hmasa kha chu ka hralh zo deuh vek hei an la rah tha khawp mai a mahse sap thufing in tih dam aiin inven a awlsam zawk an tih ang deuhin hei a chang changin eng emaw chang changin enge ah an natna hrik te khan a lo bawm palh takin tiin. Ka veng ve thin a ni maw? Tah chuan ka kap ve zeuh zeuh hi a rah hmasa hi chu ka hralh zo vel ka hralh zo zel a mahse hei an rawn rah ve zel a ni aw hei tihian an rawn rah ve zel a hei kung khatah eng emaw zat kha an rah avangin a rah tanna te maw. Thei ti hian an la rawn rah tam lutuk a ni a rah hnuhnung ho pawh maw chuvang chuan kan cho phut anga lei tha kan pe ang ih ka che lai vel te kha min lo en dawn nia aw ah chilli rawn te leh M O P vawiin chuan ka pe dawn a ni aw aw keimah ka lang vak lo vang a ka thil tih hi kan ti lang nge aw umm. Tikhan umm hei ehh M O P kha ka pe dawn a hei M O P hi kan rawn ti lang ange aw hei M O P a ni a an dah sawn lawk ange aw hei hi M O P hi ka cho phut anga ka cho phut zawh ah. Chi phul ang thet thet in a kung tel lovin maw hei heti hian hei ka cho phut anga umm ka pe zel dawn a ni aw hei ti hian e khai an that pui dawn lutuk hei tin kar leh hian ah thawh tan atangin khua te a zia awm chhoh chuan sawrkhar aw horticulture khanin fair a buatsaih nah khanin. Kan inpho dawn a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a, ni 70 atangin fair hi kan tan dawn a ni tih te kha kan sawi tel duh a, hei hi MOP chu kan phul tawh dawn a ni aw hei MOP hei hi aw MOP ni a hei hi ka phul ang ti hian in hrethiam mai em ti hian hei ti hian tam vak lo ti hian umm. Hian hei a sir kual den den ah ka phul kual a ni aw hei tihian a sir kual den den ah chuan ka phul zawh ah tihian ka ti vek ang a chumi zawh ah chilli rawn in kan kap ang aw kan ka hnathawk lai min lo thlir sak thin a ka lawm hle mai a nimin ah pawh ka chhuak tur kha keimahni veng tlang nuam aw tlang nuam ah khanin ih. College vengah khanin kan committee dawn avangin pangpar zawr association kha maw tah khan ahh ka scooty tlan loh ni ni vang khanin college veng leh tlang nuam chu inhlat ve ang reng sia two wheeler taxi kha ka chang a umm ka hmu mai si lo va chuanin lo kal remchang kha mual thleng kha ka chuang chho a ni tah chuan kan veng nu ho umm an hming ka rawn sawi ang a. Ihh U Thangpuii ihh U Thangpuii Pu Mawia nupui maw khang ho te leh umm ih ih Pirini te ho te maw i channel kan lo en thin a an lo tia in dam tlang em te ka ti a mahse an lo dam tlang vak lo a ni ih pakhat kha a lu kha zai a nia a lu han tiah eng emaw hliam. Vel vang nge ka hre lo, pakhat a ken a, pakhat kha a nuam sam lo, pathum kha dawrah khan an lo thu a, chung ho chuanin. Ahh i channel kan lo en thin a, kan lo en nasa thei lutuk tih thu te kha an lo sawi a, ka lawm hle mai a, mahni veng chhung mi na min lo hlut pui te kha a ropui ka ti a maw, ka channel te min lo hlut sak a, ka lawm em em a ni tih te kha umm ka sawi duh a, inchungah khan lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni, hei a rah nasa dawn khawp mai hei a par nasa bawk sia maw. Hei hi hei ih ti hian ti hian hei ti hian ti hian ka phul diat diat ni kung si lo in aw tihian M O P kha an mahni tana tha maw ih kha ka ka pe dawn ta a an tha lutuk ka king chilli chu maw ka van nei hlauh a amarawh chu ih hei kumin chu neih that kha ka tum e ka tia amarawh chu ka buai thei lutuk a umm. Eng eng emaw kha ka ti lawp lawp chang leh geranium te khan eh vit lawp lawp a chang leh daisy te maw chang leh petunia te chang leh pudina te khatiang ang kha ka tih lawp lawp thin avang khan ah Pathian zara hriselna te ka nei a ka buai ve em em a chuvang chuanin ih ka king chilli te pawh duhthusam in a tha lo tin a tha hmasa apiang kha. Ka lo ih mi min duhsak tu te kha in lo awm a min lo lei sak a thil ka hralh hian a mak lutuk ka rilru hi maw ka fel vang em em ni lovin ih thil ka hralh hianin mi deliver tur a nih te hian maw a tha tha hi ka pe thin a nih chu ah hei a tha hmasa ti mai ang a tha tha kha a rah tam tam maw a rah a nih chuan a rah tam tam a la rah lo a nih pawn a kung no tha. A tawi tha a shape mawi te hi ka hralh hmasa thin a, a hnuhnung hi chu eng nge an rawn thang leh zel mai ang tihna rilru pu khanin ka ti thin a nih chu. Ui hei te hi rah hnem reuh lutuk a ma tawkah maw hei chuvang chuanin hei a rah hnuhnung pawh hi Pathian zarah an lo tha em em mai a, chuvang chuan hei kar khat aw kar tin. Vawi khat tal chili rawn a kah tur maw? Chili rawn hmanna bik thil dangah chili rawn hi thil dang hrik bawmah ka kap ta ila pawi ang angem te in rawn ti a maw? Ih kha kha mithiam te ka rawn a an ni chuanin a hemi chili rawn bik taka hi chu chili hmarcha family atana siam bik a ni a an tih vangin chili rawn hi chu hmarcha ah hi chuanin a hmarcha ah chuan ka hmang deuh ber a thil dangah ka hmang vak lo a nih chu ui an van tha hlawm reuh ve ka hmarcha ho hi ka van lawm tak em ka enkawl ngun loh tehlul nen tak tak video ka rawn siam hei king chilli ka khawih dawn apiangin video siam hi ka chak em avang hianin ah ih king chilli ka khawih hi chuan video ka rawn siam a. Ka enkawl kha zia chu in hrethiam mai em? Chuti chung chung pawn Pathian khawihna zarah an lo tha em em mai hei a rah tlem pawl pawh hi an la par kuh mum mek a hei vawiin MOP ka pek hi hian ka pek zuah tui te ka pe anga chili rawn ten kan kap leng awi an tha dawn rapthlak an tha dawn ropui Pathian zarah maw hei a hnah te ka sawi tak ang khanin. Hei eng nge ni puitling lo tur maw puitling lo tur ang chi te kha ka paih thin a nih chu ka sawi thin ang khan maw puitling lo tur eng eng emaw neuh neuh hi ka paih thin a paih loh chuanin heng ho te hianin an vitamin te an lo ei pui ka tih kha aw chuvang chuanin heng hi in enkawl in then pah khanin in aw ih lei tha te inpekin chaw phut pah khanin. In lo ti ve thin dawn nia tih te kha ka sawi tel duh a nih chu hei ti hian chi phul in chi phul in ka phul thin a nih chu e khai an va rah tha reuh ve heng te pawh hi hei an rah an rah tiar ve mai hei a nuam hle mai hei hei kan thian phawt anga maw. Pathian khawihna zarah ka king chilli hi kumin chu ka hralh chhuak hnem khawp mai a min khawngaihtute avangin vawiin niah hianin ka inhralh ve reng mai a min lo dawr thin a ka lawm hle a ni tih te kha ka sawi duh a hei vawiin chu umm. King chilli vel zing karah kan ti a, aw vawiin kha a ni kha ka sawi theihnghilh daih pek a, min lo ngaidam dawn nia. June ni 11 ni lai ni nih chu aw. June ni 11 ni lai ni. Hei a then chu ih engti ka tih ang la rah lo te pawh an awm a nih chu a si khawm maw mahse heng ho hi an rawn muang chang hian an rawn rah ve zel a a hma mi a tha tha ka hralh tawh hnu ka enkawl hnu ho kha maw an rawn rah ve zel a ti hian hei tunah hian M O P hi ka vawi khat pek na a nih chu a chhan chu maw. Ruah tui a tam lutuk khan ruah tui khan a khaw hnawng nen ruah in a lo nan bawk si nen khanin ah engtin nge ka tih ang a lei kha a lo dah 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 em a chuvang chuanin M O P kha ih hemi a tla veng maw a rah tla veng atan te leh a hnah te pawh hi a ti tha tho a nih chu aw a hnah eng te kha M O P khan a ti tha ve thei tho. Tih te kha a hnah tla te a rah tla tur te kha M_O_P khan a ti tang aw chu chu vawiinah hian kan sawi tel duh a aw oi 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 hnathawh hi chu thawk thei a kan han dam a kan han thawk bawrh bawrh te hi a van ro a van hlu tak em tih te kha ah ka ngaihtuah a tukin zingah pawh umm. Zingah ka uak a maw ka thiannu nen kan uak a uak zawhah ih eirawng ka bawl phawt a eirawng bawl zawhah hei zing chaw ei hmain ih video kha ka rawn siam chak sia hei ka video min lo thlir sak thin tu te kha khawngaih takin min la subscribe lo tan khan min lo subscribe anga min lo share chhuah sak leh chur chur dawn nia. Tih te kha ka sawi tel duh a, hei hi chu hei a chhip lamah hianin a englo bik a nih hi, hei hei fungus maw hei fungus hian a bawm avangin hei ti hian a awm a nih chu chili rawn hnah hnung lamah hian maw engtin ka ti ang chinai han tahna ni awm tak hian a bawm a nih chu hei hi ih chili rawnin kan kap anga a reh leh vat ang. Tih te kha kan sawi tel duh a vawiin ni ah hi chuanin umm hei khai tih tur va tam ve umm hei hnim te a lo to va hei chuvang chuan hnim to te kan paih anga ihh a hnah rau te maw kan paih anga a hnah a eng nge tangkai lo deuh ang chi te kha ih kan. Kan paih zel ang a, ih puitling lo tur chi kha kan thiam zel ang ka sawi thin ang khan aw. Hei tunlai chu ka enkawl khat lutuk a king chilli bik hi maw a bik takin marawh chu hei ka la nei deuh duah a rah teuh a ka hralh nasa tawh bawk a umm hei a hnukhawi chu hei. In hrethiam maiin e awi inleng ka nei dawn a aw a inleng ka nei lawk mawle ihh ka thlai tiak te an rawn en a mipa pakhat khan video siam lai chuan call te hi ka la thei si lo a maw min lo hrethiam dawn nia. Call ka lak loh chuan eng emawni tak ka ti thin aw ka induh vang a ni lo nia hei an rah tha reuh tawp a ka ka king chilli te hi maw nuam hle mai. Hei heng te hi hei an tha hle mai hlawrh hlawrh a. A van duhawm hlawm tak em. Umm kan rem tha phawt ang e. Ka rin aina la tam a nih hi. Hei a then chu an par tan dawn chauh ni hi an par hnem dawn an par hnem reuh lutuk hei heng ho hi nia M O P kan dah a tui kan pe ang a chuan helai a chawr ho hi. Tangkai lo tur hi kan paih zel ang. Hei ti hian M O P hi hmu thiam mai em aw hei hi ih a kuang tel lo in ti hian sir zei zei ah kan phul ang aw. Hei pawh hi a rah lo a par a rawn thang hnuhnung ho an nih hi aw mahse rah hnem dawn lutuk hei a par nasa khawp a maw chuan tihian khua a ro deuh hi chuan tui kan pe ngun ang a khua a zirin a nih chu aw hnawng lutuk te hi an hnawn reng chuanin an zung te hi a tawih duh ve tho a nih chu aw. Hei pawh hi a hnah te a rawn kir tan a chili rawnin kan kap ang a chili rawn kha khawi hmunah nge lei tur in ti thin a ih L R Z enterprise ah enterprise ah khanin ah ka lei a kei chuan an la nei turah kan ngai a maw sawlai hawrti khawi hmunah nge awm te in ti a comment ah te min lo zawt thin a hawrti opposite ah khanin. LRZ ah khanin ka lei aw. Heng hlawing ho hi chu la rah lo a mak ve na chu maw hei tian hmun khat a kui rual vek chuan lei tha hman ang rual vek ih report rual vek ni si khan a rah hnuhnung leh rah hmasa an awm ve nih chu aw hei hi hei an rawn par tan a heng te pawh hi mi an ti hlim em em mai a hei hi chu e khai lei tha va mamawh ve ti rawh a hnah te pawh hi kir. Hei a tha vek kher lo ni a tha tha chauh ka ti lo lang lo aw ka neih ang zawng zawng hi ka rawn ti lang thin tih te kha kan sawi tel duh a umm hei phei chu a hnah a buk lutuk a a rah tha thei lo ang tih va hlauh awm ve tih rawh paih then ang aw hei hi a buk lutuk a paih then a ngai nih hi. A hnah a tha hluah hluah a maw a rah a that a that bawk si loh chuan awmzia a awm lo theipui kung bible a Isua rilṭamin theipui kung a va en a a hnah hring hluah si kung tha pui si khan rah reng reng a lo nei lo ang mai a ni hei pawh hi hei hei chu a rawn rah a umm a hnah a tha hluah hluah a nih hi maw. Kan rah chhuah hi lo pawimawh a ni mihring pawh hi ti rawh u. Kan tha hluah hluah a, sum leh pai tam tak kan nei a, midangte tana malsawmna kan va nih leh chuan si lo chuanin kan tangkai lo a ni. Mahni kan inhai vur ringawt kha chuan maw chutiang chiah chu ni e. Umm hei pawh hi a ni hei duah hluah hluah i an awmna hmun te hi maw sawn sawn hi a ngai ve a tihian. Hei puitling lo tur te ih a chawr ho kha kan paih a ngai nih chu engti pawh paih daih ang chuan a rawn par chhun khan tha em em tawh dawn ni aw va tha dawn tak em vawinia hian ka channel lo en thin tu te dam lo te kha ka lo tawngtai pui ziah cheu ka tih kha aw in lo dam vawng vawng ang a hei ka channel lo thlir pahin Pathian khawngaihna kan chan te kha ih ngaihtuah thin ila Pathian hnenah lawmthu sawi thin ila tih te kha vawiinniah hianin kan sawi tel duh a Pathian hmangaihna Pathian khawngaihna te sawt pui lo sawt pui. Lo a kan awm lohna turin tirhkoh Paulan amah thawhpuiah ka ngena chiam a che u a ti a, hun lawmawmah ka ngaithla cheu a. Chhandamna ni ah chuan ka tanpui cheu a ni a tih ang deuh khan vawiin hi kan tan hun lawmawm a ni ang. Tam tak tan chuan nun beidawn ni te pawh a lo ni maithei amarawh chu umm aman engkimah min hria hla siam tun a tih ang deuh khanin Lalpan chiang takin min hria min thlir a maw kan awm dan zawng zawng te kha a hre thin a ni. Chuvang chuanin Lalisua Pathian neitu tan chuanin ih Lalpan kan eng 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 pawh ti ila engtin pawh awm ila Lalpan engkimah min hriatpui a ni tih te kha vawiinniah hianin kei pawh ka mang an chang hi chuan Lalpa hi a mang ang ve turah ngaih tlatna te hi ka nei thin a ni. A chhan chu mihring angin a lo piang a Lal Isua kha maw mihring angin hrehawm kha a lo tuar ve a ni kan hrehawmna kha min hriatpui tlat a chuvang chuanin umm Lalpan kan hrehawmna te a hria a, maw kan manganna te a hria a, kan kiangah a awm a ni. Nazareth khua tlangval hmeltha kha kan kianga awm a chak a ni maw? Ih ka sawi thin ang khan Emau kawnga khualzin pahnihte hnenah pawh khan Isua kha a inlar a, an zinga awm kha a chak a, eng thu nge an sawi tih te kha a ngaihven em em mai a. Ih chuvang chuan thiante u eng thu nge in sawi? Tu chanchin nge in sawi? A ti a. Ih kha mite thian dun khanin Jerusalem leh a velah hian nangmah chauhin mi awm tunlai thil thleng te i hre na nge? Min chhandamtu tura kan rin vei nen amah lah chu cross ah an kheng bet a. A ruang lah chu kan hmeichhia te khan An hmu lo va te an ti a maw? An mang an mang ang a ni Isua vanga mang ang thin te, Lal Isua kha an kiang a awm te kha a chak a tih te kha mahniah pawh ka channel ka video siamah khan ka rawn sawi tak ang khan i mang anna kha Lalpan a hria a maw? I mang anna kha a hnenah thlen rawh. Amahna tanpui ang che thlamuantu ka hnutchhiah a che u. Maw khawvel pek ang ni lo maw a tih ang deuh khan Lalpa in min thlamuantu turin thlarau thianghlim a tir ang khan thlamuantu kha Lalpan min pe a ni. Vawiinniah hian kan kiang velah hianin a awm a ni Lal Isua hi aw engtin nge kan awm thin enge kan mamawh eng engtin nge kan mang an eng angin nge kan tawrh tih te kha. Ih kan ngaihtuah thin kha a pawimawh hle in ka hria a tih te kha vawiin nia hianin ka rawn sawi duh a hei chaw ei a hun dawn a dar kua pel tawh an tia ka chhungte min rawn ko va aw hei he hna hi a tam lutuk a maw ka laklawh lawk si a chuvang chuan kan ti zo lawk ang e. Hnathawh hi a nuam a chaw ei na chang te ka hre thin lo a ni chu nangni pawhin nih ve tho ka ring chuvang chuan dam tak leh hrisel taka hna han thawh bawrh bawrh hi a nuamin a ropui bawk si a maw ih chuvang chuan vawiin ni hian Lalpa hmangaih te kan nih te a ropui a vawiin ni sanghnih 25 maw. June ni 11 hi hlim tak leh lawm tak leh thlamuang taka hmang turin duhsakna ka subscriber te viewer te kha ka hlan cheu a ni tih te kha vawiin niah hian ka sawi tel duh a tihian sawi tak ang khan M_O_P hi kg ah sawmrukin ka lei a nih chu M_O_P kha in lei ang in pe ve thin ang thlai hian an mamawh tin reng hi. Kei chu ka sawi leh sawi hnu zir chhuak ka nih loh vangin ih min rawn zawh te khan chhan dan tur cheu kha ka hre vek lo a ni. Marawh chu keimahna ka tawn hriat ang te kha ka rawn share chhuak thin cheu a. Chuvang chuanin mithiam te maw hemi thlai lampanga tui mi te leh lehkhabu te pawh kha in lo chhiar tam te kha a ngai a ni tih te kha kan sawi tel duh a. Vawiin niah hian umm. He thlan nen thawk bawrh bawrh a maw hei king chilli rah tha tak mai Pathianin a min tih rah sak a ka lawm em em mai a chuvang chuanin ah king chilli enkawl dan hei hemi zawh hian hei chaw ei khamah hei inhnuaiah ka dah a daiah maw chawhnu lamah ni a hmu a chuan tah hianin ah. Chaw eikham ah tui ka pe ang a, chawhnu lamah maw ka hman veleh chili rawn in maw ka kap ang hei a kahna tur te chili rawn ka dah te hi hei hian ka rawn kap dawn ni. Min lo thlir tu zawng zawng te in za vaiin ni hman nuam vek u le hei thlan bawrh bawrh in nih hi ka lo lan aw bye bye vek u.